tun huna hianin karin chan lalpa ti la mangkhanin pathian thu cha toite chawlhna tuikam amin hruai thleng thei tur thu han sei le don ania tun lai kan boruak mang buk hianin thu keima thinglunga hian lo thleng thrina channel program dang chawlhna tuikam episode dang in thlir po in kan tun lai boruak hrileng te chungchang hi kan sei nual to amaro chu eng angin nge kan lo ma chonang ti hi tun huna ka sei du ber chu ni dona eng angin nge lo in zot tala eng angin nge he hrileng le a he khovel buai mek hi ilo ma chon ve nangma lo in zot la a chana po in pe thei nge yang chu ta chuanin pathian nen in ma chonem ti lai hi apoimo ber chu ni a chen tam zok chuanin kan soya media te po kan chara a hlo om lo lom shitlang ang le kani ti te a cheni na hlo om lom ngai dan shang kan nei ri chu ta chuanin karil ru lo lang chu hei hi ni a hlo om le om lo lampang hi ani lawa i thil hlo om lo tak po nei se chung la mena ka thi pui tura arwa ta ni chuan ni a hlo om ani chu lai chu ka soi du chu mi ina ataksa a hrisela a chaw ang khan i lo chaw ve ngotange i suai atel lo chuan engma hi chaw ta ko mia lo ni amar chu pathian nena kan ma chone ro chuan ha dam takin kan lo dong song mai ani ti lai hi i keima hianin a chiang emema chu nun chu lo nei thei ve la ka du a ti hian karil ru ka siam felani eng nat na po tok thei ka ni a he shi nge po hi kai ve thei ka ni a he shi nge po hi thi pui thei ka ni ti kan sia a chu ka top na alo ni ta ani pon pathian he na theng ka du a pathian he min hruai theng tu nat na ani ka du ani i suan en chuan eng kim hi aro pui ni kan ti theine turin har sat na hi kan ma chon vek khi alo ngai ani ti hi tun huna hian ka sei du a tin heng buai na le har sat na ti mishing taka ma chon kanom thrin ani a ha dam thak lo ani chuwang chuanin pathian nen tuna kan buai na zawng som te hi he shi kher lo po har sat na shang nat na shang hi alo na thleng zelang ege moni tak hi chu kan la thi pui don ani chuwang chuan kan nun hi a in pe anga ya nat na huna po kan rin chan Lalpa'n min tha tham ngai lo ani ti hi a shatu kan ni hi a poimo ani chata chuanin ti hian mi pakhat chuan min shira pathiana in ma na tak anei lo ani anung ve topa kan ina ron lenga lo thi taila engtin nge ko omang le ni thi hi ka hlau ve ka hlau ngoi ka chiang si lawati chudin huna ding chu kan tamani ti chuan lo ngai to te lo thi ta la khoya ngai kalang ke chu min zot ta se ka kon fi lut tu ko ni ka in sha thiam bik lo pathiana ka chol don ani ti ka sha ta wang hianin huai sen takin eng poi ka ma chon mia ngamani heng mi na an hlo em shileng te po nat na te po pathian ne na kalong ma chon china wang hian ka zam ngai lo ani i suan en chuan eng kim aro pui thina chu wangin he taksa thil lo thleng nat na eng po ni ro se aro puina na kalong man le zel theina tur thil hi Lalpa'n chu thinlung chu min tu sakani keima hian chu wang chang khobel ti alo ha dama alo nuam bik ema tin chumi nun nei thei tu na tan chuan thil poimo deuh me oma pathian hi atak taka kan chui anga ya ti chuan mel ma nei reng chungte rong bol na der nei chungte ma ni ro pui na tur ringot atana thil ti thingte nu le pa thu oi lo te pathian aya sung le pai mangai tu te tan chu thamwa na chu om thei lo ani chu zong ka thil se chon ka fam kim ka ti lo ma se keima a chaber hi pek chu ka tum thrin pathian chuan nova chu kam mi felati nova kham mi hring ani chuan mishing te a hian fel pam kim na hi a thei ti hi a chiang ka ti te chuan fam kim hi a thei lo kan ti ni e amar chu pathian in kam mi fel tia a kau tlak kan ni thei tat nawa po mishing ania chu ni ka tum thrin ka chong chai na hian Lalpa nawa chu kam mi fel ti ni kau thina
chu tiang cha chuan Tharteii hi kam mi fel ti in min ko ve se ti hi i keima karilwa om dan le pathian hina ka dil thin ani chu tia ang kan thin lung ina atum to chuan midang kan lo ho thei lawa min ho tu de dan kan lo chong chaya kan mel ma de dan kan lo chong chaya nu le pa thu kan zoma pathian hi ko ran hi lo atak takin rong bol na kan lo nei sak to zok thin ani chu huna chuan ani heng shileng te cancer HIV eng nat na mai po hi he thin lung hian a chau lam ni lawin a lo pom thiam to thin ani chu nun chui nei theina turin pathian a hianin ti tak zetin irin na lo hatla irin chan lo ni ro se chu ta chuanin thamwan na a lo amang he hla phwa tu pare ma hi atam jok chuan kan sia ang andat na hmuna khanin ka vui lo ati thei ani chu ban chuan tun huna hian COVID-19 i vei me kan ti thei cancer i vei me kan thei HIV positive ini thei it san to ka khan kalome lalpa ka vui lo ti vero sunun nei tur chuan lom khovel mi te himo tam sok anin tan sia enge o omber kan ti chuan ma ni chanalung oi thin te hi ni chu wa chuan tuna nat nei na ti buai chi a nat na ne idin buan me kani khamuna han lalpa kalome ka vui lo ti la irin chanatan pathian chu lo thangla ti chuan anin ne sakang chenga wana choi moi nin omdon ani he khovela hian ke chuan ti hian ka in shil non mot thin voinia hian dam chapa ngain shi sel na cha po nei la enga moninat na har sat na hi chu alo la thleng don ani chumi tan chuan ke chu kalo in bua sai long dai to ni na thei lowa ka ding ngaya thi thei lowa ka ding ngai ni tun mai po khanin kan chan pa kan me chat abo ral thu kan sia ani chu ta chuan he mishing nun atlo lo sia hi ava han lam chiang ta chu wan chuan eng nat na po eng har sat na po enge moni tak khi chu kan la thi pui do na ni chumi tan chuan in buat sai la chung ko atan dam na te kan dir thina ni tiro kei po in ka dir thin kan chung ko dam na shi sel na kan dam ni kum himin po sei sakro te ka ti thin ma se enge lo thleng tur chiang takin ka sia eng tiknia mo thi na wangin kan la in chen don chumi ni wang chuanin chuti huna ka tor dan tur te ka ma chon hun tur kha pathian hina ka dil lok to kei chuan chu dil lok hi alo chu ani kan ma chon tur thil chiang sa hian la li suwa kan lo lak lu angai ani chu wangin i har sat na inat na hmuna vui lovin karin chan lalpan min tha tham ngai lo ti thei turin pathian hi rin chan a lo nei la ani chu arin ta kan ni ti hi atakin i husel do na ni karin chan lalpa ti la pathian lo pela ka sa ne Sinh luôn khoan xin có ngại nát na thì bụi tên min ngoài mạ xe cờ vui một lâu Lalpa'n mi xuyên xiêm chặt nan khó dur ai kanun na hian khadur angayani Lalpa'n ngei chuan min en san ngaihlu min ong pui reng tri min kang san min tha muan reng tri ka tha pha la vi ka rin chan Lalpa'n min tha tham ngaihlu
cây chắc lâu hi Lalpa'n cả áo thong huy ngại thạc sắc trên vangi lom na mi tui biang a luang phong tree cả Lalpa'n nghe chuan min em sang ngaihlu min ong pui reng tree min kal sang ngaihlu min tha muan reng tree cả tha pha la viกันปะเทียนเฮียเป็นเราถาทำไงเร่งเราว่ากันทับพานะเราว่ากันเกี่ยงเฮียเอาแรงชีนั่นเองมาไงตูLalpa'nอิตากันนี้กะทินลุงฮีกะรอนลาอีกของไงนาบางนี้มินกายังเจจะตัวนรำเทนแทงีรู้ปุยนรำเขาปุยโมยาจวนกะLalpa'n nghe chuan min em sang ngaihlu min ong pui reng tree min kal sang ngaihlu min tha muan reng tree cả tha pha la viชันปะเทียนฮีรินชันตากันเอียอาบาเราฮีตูมารินตัวเละรินชันตัวอันกิงเฮโคเวลาเฮียนอันอมเรานี่ติเชียละอินัดน้ำมุนะอิฮาร์สัตน้ำมุนะอิเรทัยน้ำมุนะอามาจูเรารินชันละรินชันตากอันนี้เสียอัตกินอิมุเซลโดนเนี่ยปะเทียนินอินจาวาอินmalsawmเจ้าโรเซกันโลเน่